Dan leh khawngaihna chungchang hi ringtuten kan sawi tlem leh kan ngaihthlak tam lem lo a ni thin a, mahse zawhna tam tak lo chhuahna a ni ve fo mai. Dan hnuaiah kan awm tawh lo tih te, Isua kha dan te bang tura lo kal a ni lawm ni? Engati nge dan hi a la awm tih ang chi te hi kan buaina a ni fo a. Dan leh khawngaihna hi kal kawp reng tur, pawisa thir leh lam leh lam anga inmamawh tawn ve ve an ni tiin a sawi theih awm e. Rawngbunga chang 34 leh 40 han keu phawt ta ila, dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dahna awm si loh chuan sual chu sual anga ngaih a ni lo. Nimahsela, Adama awm a chin Mosia awm thlengin Adama bawhchhiatna anga thil sual ti lote chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu lo kal tura nen tehkhin a ni. Pathianin Eden huana Adama a dah khan an zawm tur dan pakhat a siam sak a. Genesis bung thum chang khat atanga chang thumah khan, Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin in ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo, chuti lo chuan in thi ang a ti a. He dan leh thupek Pathianin Adama te a pek an han bawhchhiat takah khan Adama thlah kal zelah chuan sualna in an chungah thu a nei ta a. Chu an sual vang leh an bawhchhiatna avanga mihringin kan hlawh chhuah tak chu thihna hi a ni ta a. Kan changchhiar takah khan Adama bawhchhiatna anga ei loh tur ei ve kher lo te chungah pawh mihring tawh phawt chungah chuan thihna chuan ro a rel ta a ni. Tichuan Mosia hunah Israel ten han zawm tur dan Pathianin a pe leh a. Johana bungkhat chang 70 ah chuan dan thu Mosia'n a pe a tih kan hmu a. He dan Pathianin Mosia kaltlanga a pekah hian dan thu kim leh fel fai vekin a awm nghal a, a hnu leh ah belhchhah tur a awm chuang tawh lova paihṭhen neih a phal bawk hek lo, a pe kim nghal vek mai a ni. Deuteronomy bung li chang khat leh chang hnih. Khaile aw Israel mite u, Lalpa, in pi leh pute Pathianin ram a pek cheu chu nungdama in luah theihna tura in pawm tura ka zirtir thin cheu dante leh rorelte chu ngaithla rawh u. Lalpa in Pathian thu pek ka pek cheu hi in pawm theihna turin thu ka pek cheu hi in belhchhah tur a ni lova, in tikiam tur a ni hek lo. Mosia kaltlanga dan a pek chinah Israel-te khan kha dan kha an zawm tur a ni a, dan a pek zinga pakhat pawh zawm kim lo an awm chuan dan zawng zawng kha zawm lo vek ang an ni a, pakhat zawm that khan a dang zawm that loh kha a awi nung thei lo a, engtik lai pawhin an zawm kim vek a ngai a ni. Jakob-a bung hnih chang 10 leh 11 ah, Tu pawhin dan zawm kim mah sela, kawng khata a tihsual si chuan a za ah chuan thiam loh changin a awm tawh a ni. Ui re suh titu chuan tual that suh a ti bawk si a. Chuti chuan ui re lo mah la, tual i thah si chuan dan bawhchhetu i ni reng reng tawh a ni. A chiang hle mai ti rawh u. Dan kha an zawm kim vek loh chuan dan bawhchhia an ni tho tho a, Israel te khan dan zawm kha felna an hmuh theihna tur a nih miau avang khan an zawm ngei tur a ni si a. Dan pakhat te mah kha zawm loh an nei tur a ni lo, single law, complete law ang a ni a, a vaia engtik lai pawha zawm kim reng a ngai a ni. Chuti lo chuan zawm lo ang an ni dawn a ni. Galatia bung thum chang sawmah dan thil tia awm apiangte chu an chhe hnuaiah an awm si a, dan lehkhabua thuziak zawng zawng anga ti tura awm reng lo apiang chu an chhe dawngin an awm thin tiin ziak a ni si a. Awm reng lo apiang tih kha kan lo hria em? Dan engtik lai pawha zawm reng thei lo, a vaia zawm reng thei lo chu an chhe dawnga awmna a ni. Heng dan Pathianin a pek te hi Israel te leh an thlah te tan a ni tih hi kan hriat atan lo ni bawk ta sela. Tichuan dan chuan eng hna nge a thawh a, engvangin nge Pathianin dan hi a siam? Pakhatna ah chuan dan chu sual nihna hailangtu a ni. Dan hi sual tehna hmanrua a ni ti ta ila, kan sual zia min hriattirtu atan dan hi kan mamawh a, dan hian kan tih leh tih loh tur min thliar hran sak a, tih tur leh tih loh tur min thliar hran saktu a ni a, ru suh, awt suh, tual that suh, ui re suh, min ti lo ta se chuanin ruk ruk te, tual thah te, ui re te kha thil sual a ni dawn lo va. Dan chuan sual nihna a tarlang a ni. Kan sualzia min rawn hailan saktu a ni. Rawm bung thum chang 19 leh 20 ah. Danin eng pawh a sawi apiang chu dan thu thu a awmte hnenah a sawi a ni tih kan hria a ni. Ka tinreng a chip theih nan leh khawvela mi zawng zawng Pathian rorelin an awm theih nan. Chutichuan dan thil tih avangin mi tumah a mithmuhin thiam changin an awm lovang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm si a. Dan chuan khawvel mi zawng zawng hi Pathian rorelna hnuaiah min awmtir ta a. Dan chu kan sual leh sual loh min tehsaktu a ni a, sual nihna min hailansak a, kan sualna min tehsak a ni. Chuvang chuan, danin a tum chu mihring felna pek a ni lo va, kan sualzia min hriattir hi a tum chu a ni a, kan sualna anga Pathian rorelsaka kan awm theihna turin. Chu mi a nih vang tak chuan Paula'n Rawmbung sarih chang sarihah, Enge kan sawi tak ang le? Dan chu sual em ni? Hnai lo ve. Nimahsela, dan avanga hriat ni suh sela chu sual ka hre lo tur. Dan chuan awt suh ti suh sela chu aw hi ka hre lo tur a ni. Chang 12 leh 13 naah, Chuti chuan dan chu a thianghlim a ni. Thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni. A nih leh thil tha chu ka tan thihna a lo ni em ni? Hnai lo ve. Sualna chu ka tan thihna a lo ni ta zawk a ni. Chuti chuan Sualna chu sualna a ni tih a lan theih nan thil tha chu hmangin mi tihlum a ni. Sualna chu thupek avang khan sual nasa tak a lo nih theihna turin. Paula hian thu dik tak kawng thumin a rawn sawi ta a, pakhatnaah chuan dan avanga hriat nusiuh sela chu sual ka hre lo tur. Pahnihnaah chuan sualna chu sualna a ni tih a lan theih nan. Pathumnaah chuan sualna chu thupek avang khan sual nasa tak a lo nih theihna turin. Danin a tum chu sual kha a nihna pek kha a ni a, sual sual zia hriattir te, sual chu thihna a nih zia te, uire loh tur ti lo se chuan uire kha sualah kan ngai lo vang a, chutiang zelin dan dang pawh. Pahnihna ah chuan dan chuan mihring ama theihna in a inchhandam thei lo a ni tih min hriattir. Mihring hian thil sual kan han tih a, thiam loh chang kan ni tih kan han inhriat phat hian Pathian khawngaihna leh zahngaihna tel lo pawha thiam kan chan theihna tur kawng hi kan dap nghal vat a. Hei vang tak hian Israel te khan Mosia dan hi an innghahna ber a nih phah a. Rawmbung sawm chang thumah Pathian felna hre lovin, anmahni felna tih ngheh tumin Pathian felnaah an intulut si lo, tiin Paula'n min hrilh a. Anmahniin dan hmanga felna hmuh theih beiseiin Mosia danah khan an innghat a, Pathian felnaah tluk luh an tum thin lo a ni. Chuta an tihsual lian tak pakhat chu anmahni felna rinchhan tumin thlarau lam chapona an neih len avang khan Pathianah intuk luh an tum lo a ni. Mahse, mihringin dan hmanga fel an tum pauh leh an fel theih loh zia an inhmu chiang ta thin a. Paula pawhin dan hmanga felna a neih theih loh thu chiang takin a rawn sawi a ni. Rawmbung sarih chang 18 atangin lo en ila, Keimahah, chu chu ka tisa ah tihna a ni. Thil tha reng a awm lo tih ka hria. Thil tha tih duhna chu keimahah a awm na a, thil tha tihna erawh chu a awm si lo. Thatna tih ka duh hi ka ti lo va, Sualna tih ka duh loh hi ka ti zawk si thin a, ka duh loh zawng chu ka tih si chuan a titu chu kei ka ni tawh lo va, sual keimaha awm chu a ni zawk e. Chuti chuan he dan hi ka lo hre ta, thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm thin a ni. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a, nimahsela ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria, chu chuan ka rilru dan a do va, ka taksa peng te a sualna dan awm hnenah chuan salah mi hruai thin a. Paula hian dan hnuaiah tih tur leh tih loh tur te zawma fel taka nun a tum pauh leh a theihna in a tlin loh zia a hria a, dik taka dan hnuaia fel a tum pauh leh a fel theih loh zia a hre chiang tial tial a ni tih a sawi a. Dan zawm dik hmanga fel tur a nih chuan a zawm kim theih loh zia a hre chiang hle a ni. Chutichuan he dan hi ka lo hre ta, thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm thin a ni, a ti tawp mai a ni. Paula aia hre chiang tur hi an awm bik lo mai thei. Mihring zawng zawng harsatna a ni. That famkim kan tum poh leh kan that loh zia leh kan that theih loh zia kan hre chiang ting mai a ni. That kan tumna, dan hmanga that kan tum vena chuan beidawnna min pe a, kan sual zia min hriat chian tir mai zawk a ni. Dan chuan kan fel loh zia leh kan fel theih loh zia min hriat tir ta a ni. Pathumna ah chuan danin a tum dang leh chu Isua Krista min hriat lawk tir a, a hnen min hruai thleng ta a ni. Dan chuan chhandamna leh felna dik tak min pe theitu Isua hnen min hruai thleng a ni. Isua Krista chungchang hi hrilh lawkna tam tak kan hmu a, tin chu mi piah lamah dan hian a entir lawk bawk a ni. Pathianin Mosia kaltlangin Israelte hnenah khan a sawi a, Deuteronomy bung 18 chang 18 leh 19 kha lo en ta ila. An unaute zinga nangmah ang zawlnei ka siamsak a, an kaah ka thute ka dah anga, A hnenah thu ka pek apiang chu an hnenah a sawi ang a, tin heti hi a ni ang a, ka hminga ka thu a sawi pawm lo apiang chu ka ngaihtuah ang. He thu hi Petera khan Isua Krista chungchang sawina a nih zia Tirhkohte thilthih bung thum chang 22 atanga 26 ah khan a rawn sawi chhuak nghe nghe a. Khang Mosia dana zawlneiin a lo sawi tawh kha a dik zia Isua Krista ah khan kan hmu tawh a ni. Khang dan hmanga thupek leh inthawina an lo hman thin khan Isua Krista a lo hrilh lawk zia kan hmu leh bawk a. Entir nan Exodus bung 12 ah khan Kalhlen kutah Beramno thisen hmanga an inthawina khan Isua Kristan Kraws-a a thisen a hlan tur thu leh Isua Krista meuh chu Pathian Beramno a nih zia thupek leh inthawina an hlan dan khan a lo hrilh lawk a. Sual thawina an hlan dan kawng hrang hrang Leviticus bung hmasa pasarihah khan kan hmu a, chung zawng zawng chuan Isua Kristan Kraws-a a rawn hlen tur a lo entir lawk vek a ni. Hei vang tak hian Baptistu Johana pawh khan Israelte hnenah khan Isua chungchang engtin nge a sawi kan tih chuan Johana bungkhat chang 29 Enteh u, Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw, a tih kha. Israel te khan beram no an inthawi thinna in a entir chu Isua Krista thihna a ni tih kha an hriattir a ni. Paula khan Galatia bung thum chang 22 atanga 24 ah khan he mi chungchang hi a rawn ziak ve bawk a. Nimahsela Isua Krista rin avanga thil tiam chu a ringtute hnena pek a nih theih nana Pathian lehkha thu chuan sual hnuaiah engkim a kharkhip ta vek a. Nimahsela Rinna a lo thlen hma khan rinna la lang tur atan kharkhip a, dan hnuaia ven kan nih kha. Chutichuan, rinna avanga thiam kan chan theihna turin dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni a. Dan chu Israel-ten Isua Krista hnen an thlen theihna tura kailawn bul tanna a ni a. Rinna avanga felna dik tak Isua Krista min pek chu kan chan theih nana min kaihruaitu zawk a lo ni a. Danin a tum chu Isua Krista a lo thlen khan hlenin a awm ta zawk a ni. Tichuan chu Isua chu a lo thlen takah chuan dan hmanga kaihhruai kan ngai tawh lo zawk a ni. Dan chu Isua hnen min hruai thleng tura elementary stage ang a ni a, Isua a lo thlen tawh chuan elementary stage ah khan kan awm reng a ngai tawh lo a ni. Galatia bung thum chang 25 ah nimahsela Tunah rinna a lo thlen hnu hian kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo ve. Dan hmanga kaihhruai kan ngai tawh lo va, dan zawm dik kha felna kan hmuh theihna tur a ni tawh lo va, rinna leh felna Isua Kristaah kan nei tawh zawk si a. Palina ah chuan dan chu Israel-te venhim nana pek a ni. Israel-te kha Pathian hnam thlan an ni tih tarlangtu chu Pathianin dan a pek kha a ni a. Dan hmang khan ram dang mi hnam dang lakah venhim an ni a. Zawlnei Balaama khan inlarna hmangin Israel-te dinhmun tur a lo sawi tawh a. Numbers bung 23 chang kua ah, Lungpui chung atang tein anni chu ka hmu si a, tlang atang tein anni chu ka hmu a, ngai teh, hnam hrang daih an ni, hnam dang zinga telh loh tur an ni. Pathianin Israel te kha hnam dang zingah awm lovin a hranga awm a, ram hrana awm turin a duh zel a, hnam dang zinga telh loh tur an ni a tih laiin an helna thinlung avangin ram dangah hruai an ni zawk thin a. Tih darh ni fo thin mah se Israel te hi hruai khawmin an awm leh zel a, tun thleng pawh hian hei hi Pathianin a duan dan pawh a ni. Pangana ah chuan dan chu Isua'n a rawn ti famkim ta. Dan leh chanchin tha inlaichina kan sawi dawn chuan amah Isua ngeiin dan nena an inkungkaihna a sawina hi lo en hmasa ta ila. Mathaia bunga chang 78 ah Dan thu emaw, zawlneite thu emaw tiboral tura lo kal ka nih ring suh u. Tiboral tura lo kal ka ni lova, tifamkim tura lo kal ka ni zawk. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, lei leh van a boral hma loh chuan dan thu a mi chhun han te tak te emaw, thai han te tak te emaw pakhat mah a boral tawp lovang, a za a a thlen kim hma loh zawng. Engti zawngin nge Isua hian dan hi a rawn tih famkim le? A hmasa berin fel lohna nei ve miah lo a nih avangin ani chuan dan thu te hi a rawn zawh dik thei vek a ni. Galatia bungli changli leh changa ah nimahsela a hun bi a lo kim khan fa nihna kan hmuh theih nan dan hnuaia awmte chu tlan turin Pathianin a fapa hmeichhe hrin dan hnuaia lo piangin a tir chhuak ta a. Isua kha hmeichhe hrin dan hnuaia lo piang a ni a, Juda dan a rawn zawh ve vek a, Isua chauh hi dan ti famkim thei a ni thung. Isua'n dan a rawn tih famkimna chu Kraws-a a thihna hmang khan a ni leh a. Petera thawnkhat bunghnih chang 22 atanga 24, Ani chuan thil reng a ti sual lo va, a ka-ah ngamthlemna a awm hek lo. Mi hava a awm laiin a hau ve thung lo va, a tuar laiin a vau lo va. Fel taka ngaihtuah thintu a hnenah chuan a inpe zawk a, sual lamah te thi tawhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te a phur a, amah vuakna vual te chuan tihdamin in awm ta a. Isua khan sualna a nei ve lova keini angin, mahse kan sualna chu kan aiawhin a kimin min pek tlak sak thung a ni. Tichuan Isua chuan dan lo pek tawh sa chu a rawn zawh famkim a, fel taka zawh kim vekin, keini dan zawh famkim thei lo, zawh dik thei lo te tan kan aiawhin min zawh dik sakin, danin kan chunga a tih tur dik tak thihna chu kan aiawhin a rawn hlen ta a, danin kan sual man a phut ang zawng zawng chu min pek sak ta a ni. Zawlneite hrilh lawk ang zawng zawng leh danin a lo duan lawk tawh ang Messia nihna leh chhandamna chu Isuan a rawn thawk zo ta vek a ni. Philipa khan Nathanaela hnenah khan a lo sawi tawh a, Johana bungkhat chang 45. A chanchin Mosia leh dan lehkhabua a ziak leh zawlneiten an ziak kha amah chu ka hmu ta, Nazareth Isua, Josefa fapa chu, a ti a. Isua ngei pawhin a thih hnua a zirtirte hnena a inlar laia a sawi kha Luka bung 24 chang 44 ah, Tin an hnenah, Heng hi ka thu kha a ni, Mosia danah te, zawlnei lehkhabu ah te, fakna hlabu ah te, ka chanchin ziak apianga lo thlen tur zia in hnena ka awm laia ka hrilh thin cheu kha, a ti a. Kan hriat theih tak chu Isua hian dan hi kawng thumin a rawn ti famkim a. Pakhatna chu amah ngeiin a nunin a rawn zawh dik a, pahnihna chu a thihna leh thawhlenna hmangin a rawn ti famkim a, pathumna, Messiah leh Chhandamtu lo kal tur thu zawlneite leh dan buin a lo sawite chu amah ngeiin a rawn ti famkim a ni. Paula khan a rawn sawi leh a, Rom bungthum chang 31 ah, A nih leh Rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? Hnai lo ve, dan chu kan ti nghet zawk a ni. Dan leh zawlneite thuin a lo sawi lawk tawh pawmtu ringtute chuan Pathian thu hi thai han leh chhun han te tak te pawh a dik vek a ni tih kan pawm thei awm e. Rawmbung sawm changlia Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a. Heta tibangtu tih hi a awm chhan thawk zo tihna a ni a, tih tur ti zo tihna lam a kawk a. Isua khan dan a rawn ti tawh vek lam ni lovin dan awm chhan, dan min pek chhan zawng zawng a rawn ti zo a, a rawn hlen a, felna kan hmuh theih nan dan chu kan zawh kim ngai tawh lovin felna kan hmuh theihna chu Isua Krista a lo nih theih nan dan khan a tih tur a ti zo, Isuan a rawn thawk zo ta a ni. Isua chauh hi felna kan hmuh theihna tur a lo ni ta zawk a, felna kan hmuh theihna tur atan danin a tih tur kha Isua Krista ah hlenin a awm a, dan zawh famkim kha felna kan neihna tur atan ni tawh lovin Isua Krista ah zawk amah kan rinna hmangin felna kan nei thei tawh zawk a ni. Dan chuan Isua Krista hnen min hruai thleng tawh a, Isua a lo lang tlat tawh a, a hnen kan thlen theih tawh chuan engvangin nge dan zawh famkim chu kan ngaih tawh kher ang? A famkimna kan thlen theih tawh chuan a rahbi hmasa berah chuan kan awm reng a ngai tawh lo a ni. Isua Krista khan a thihna hmangin Pathian felna kan neih theihna tura dan zawh famkim kan mamawhna kha a rawn ti tawp a, a rawn ti bang ta a ni. Tunah chuan dan zawh famkim ni tawh lovin Isua Krista rinna chu felna kan neih theihna tur kawng awm chhun a ni ta zawk a. Dan chu a mawhphurhna nen a la awm reng tho a, dan hi kan la mamawh reng a, sual kan nihzia min hriattirtu a ni miau a, Isua hnen min thlentirtu tur dan kha Isuan a rawn ti tawp lo va, A ngai angin paih then emaw, belh emaw awm lovin a ngai angin a la awm reng tho a, dan kha tih tawp a ni lo va, Isua'n dan kha a ti tawp lo va, mahse felna kan hmuh theihna tur atana dan zawm kan mamawhna kha a rawn tih tawp a rawn tih ban tak chu a ni. Dan zawm a ngai ve tawh lo tihna lam ni lovin, dan zawm that kha felna kan hmuh theihna ni tawh lovin, Isua Krista kan rinna kha kan felna Pathian mithmuha fela ngaih kan nihna a ni tawh zawk a ni. Felna kan neih theihna tur dik tak chu enge ni ta ang le? Dan min pek zawh kim chu rinna chhandam kan nihna tur a nih si loh chuan eng chu nge chhandam kan nih theihna tur chu ni ta ang? Krista rin avanga chhandam kan ni ta inti tawh phawt Kristiante nunah hian enge hmuh tura kan inbeisei tak ni ang le? Chhanna pakhat, dan leh khawngaihna chungchang pawl a ziak atangin lo en ta ila, Rawm bungriat chang thum leh chang liah tisa avanga dan chu a chak lo va, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puin sual thawi nan rawn tirin tisa a sualna awm chu thiam loh a chantir ta a, tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thuruat chu hlena a awm theihna turin. Dan thuruat chu keimahnia hlena a awm theihna turin tih kha a ki pawimawh lai tak chu a ni a. Keimahni a tih kha thlarau hruai awm Kristiante sawina a ni a, dan kha hlena awm tur a ni lova, dan thuruat zawk kha a ni. Dan thuruat chu eng tak nge ni ta ang? Isuan Juda dan hremite hnenah khan engtin nge sawi lo en ta ila? Mathaia bung 22 chang 35 atanga 40 ah. Tin, an zinga mi pakhat dan hretuin, Zirtirtu, dan thuah eng thu pek nge ropui ber? tiin amah fiah nan thu a zawt a. Tin, ani chuan a hnenah, Lalpa, i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi. Chu chu thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Tin, a dawttu, a anpui chu hei hi a ni, Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi. Chung thupek pahnihah chuan dan thu leh zawlneite thu zawng zawng a inkhaikhawm vek a ni, a ti a. He thu hi Paula'n Dan thuruat tiin a sawi ve thung a. Mosia dan kha khatih hun lai Israel te tana Pathianin a pek a ni a. Mahse he mi Mosia dan awmsa phenah hian Pathianin Israel te chauh ni lo, khawvela mihring awm tawh phawt te tan Pathian dan thlak thleng tawh loh tur, danglam tawh lo tur thupek ropui a dah a. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni, tih leh a anpui Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, tih thupek pahnihte kha an ni a. Mosia dan leh thuthlung hlui zawlnei zawng zawng ten an rawn pek chu he thupek thar ah hian a innghat ta vek a, dan thuruat chu he mi thupek pahnih hian a rawn khaikhawm ta a ni. He mi chungchang hi Paula'n Timothea lehkhathawn pakhatna bungkhat changa tanga chang sarihah khan a rawn sawi leh a. Thupekin a tum tak, thinlung thianghlim leh chhia leh tha hriatna thiang leh rinna dik tak atanga lo chhuak hmangaihna neih theih nan chu chu ti ka ni. Mi thenkhatte an kal kawi avangin chu chu an pen san a, thu lawi lo sawina lamah an kal ta a. An thusawi awmzia leh pau khauh taka an thuhril chanchin chu hre si lovin dan zirtirtute nih an duh thin a ni. Dan intihhlawhtlin a tum tak chu hmangaihna a ni tih thu kan hmu a. Pathianin dan a lo pek tawh leh a thupek zawng zawngin tihhlawhtlin a tum chu hmangaihna a ni a, Pathian hmangaih leh mahni mihringpuite hmangaih kha a ni a. Chu mi tihhlawhtlinna atan chuan a ni thupek ho kha pek a ni. Paula chuan, Khang dan zirtirtute leh dan zirtirtu nih duhte khan danin a tihhlawhtlin tum kha hre si lovin dan kha an zawm a, an zirtir bawk a ni tiin a rawn sawi a. Paula chuan thu lawi lo tiin an thusawi awmzia leh an zirtirin a tum hre si lovin dan zirtirtute khan an zirtir a, an zawm a ni, a ti a ni. Chung dan zirtirtute chuan danin a tum tak hmangaihna kha an hmu fuh lo a, Pathian hmangaih leh mahni vengte hmangaih kha danin tihhlawhtlin a tum zawk chu a ni si a, mahse a tum chu an tihlawhtling pha lo a ni, tia a rawn sawina a ni. He hmangaihna dan chungchang hi Paula'n Rawmbung 13, chang riat atanga chang sawmah khan a sawi leh a. In hmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah ba suh u, mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a, heng ui re suh, tualthat suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng te hi nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih hian a khaikhawm vek si a. Hmangaihna inveng teh a ti khaw lo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni. Hei aia tawi kim fel zawkin hmun dangah en leh ta ila, Galatia bunga chang 14 ah, Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, tih thu kam khatah hian dan thu zawng zawng chu a famkim tawh a ni si. Tichuan dan thuruat zawng zawng chu hmangaihna in a khaikhawm ta vek a ni. Hmangaihna dan zawh famkimna chu lo sawi leh ta ila, kan rilru a zawhna awm thei ta chu Kristian te hi dan hnuaiah kan awm tak si loh chuan Mosia dan kha zawm kher a ngaih tawh loh chuan khang dan kha bawhchhia in ka duh ang angin ka khawsa thei ta em ni? Tualthah te, uire te, thilruk te ka duh duhin ka di thei ta em ni? Kan chhanna chu Kristian kan nihna angin kan thinlung chhungril tak atanga Pathian kan hmangaihna leh mahni vengte kan hmangaihna hmangin engkim kan ti thei a ni. Hmangaihna atang lo chuan engmah. Pathian hmangaihna in a thinlung a luah khah te chuan an thinlung in a duh angin an ti thin a, hmangaihna dik tak a nih chuan. Hei vang tak hian Jakoba chuan hmangaihna hi zalenna dan tiin a sawi a ni. Jakob-a bungkhat chang 25 ah amaherawh chu tu pawh dan famkim zalenna dan hi bih a, chutianga awm renga ngaithla a, theihnghilh leh mai thintu ni lova zawm a, hna thawk fo thintu ni zawk chu, chu mi chu a thil tiah malsawmin a awm ang. Bunghnih chang 12 ah, chuvangin zalenna dan rorel sak tura te angin thu sawi ula thil ti bawk rawh u. Jakob-a hian hmangaihna dan hi zalenna dan famkim tiin a sawi a. A chhan chu Pathian hmangaihna dik takin engtik lai pawha a luah khah reng te chuan an thinlung duh ang hmangaihna chu an lan chhuah tir reng thei tlat a ni. Engpawh ni se, engpawh ti se. Pathian hmangaihna atanga chhuak thil tih chuan Pathian dan a kalh thei lo a ni. Pathian chu hmangaihna a ni tlat si a. Pathian hmangaihna dik tak atanga chhuak chuan a ui rel lo va, tual a that lo va, a awt lo va, khang dan zawng zawng te kha hmangaihna atangin a zawm famkim vek tawh zawk a ni. He hmangaihna dan zawhtute hi khawvela mi zalen berte chu an ni a, chutiang mi chuan dan dang amah thunun tur kha a mamawh tawh lo zawk a ni. Jakob-a hian he dan hi hming dang a pe leh a, Jakob-a bung hnih chang riatah, Nimahsela, Pathian lehkha thu, nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, tih lal dan hi inzawm chuan in ti tha e. He hmangaihna dan hi Jakoban lal dan a ti a ni, Royal Law. Engvangin maw? He dan zawmtute hian dan dang anmahni phuar tur an mamawh tawh lo va, hmangaihna dik tak neitu chuan a thinlungin a duh ang ang kha a zawm thei a ni. Hmangaihna kha dan zawh famkimna a ni tlat si a. Mosia hun laia dan hnuaia an awm lai leh Isua Krista kaltlanga khawngaihna hun danglamna hi kan tihhlawhtlin danah a innghat lo va, dan leh khawngaihna in tihhlawhtlin a tum lamah khan a innghat zawk a ni. An tihhlawhtlin tum a inang ve ve, chu chu hmangaihna hi a ni. An tihhlawhtlin tum dan a inang lo mai chauh zawk a ni. Dan hnuaiah chuan pawn lam lang theia dan leh thupek zawm that kha a ni a, khawngaihna hunah ve thung chuan Isua Ringtute thinlungah Thlarau Thianghlim thawh ang zela nun kha a ni. Mosia dan khan a tum a hlawhtling lo va. Kha dan kha a that loh vang ni lovin dan zawmtu mihring bawhchhe tawh, mihring hlui nihna nei khan a zawh famkim theih loh vang zawk a ni. Rawmbung sarih tawp lamah khan Paula khan a rawn sawi a, chang sawmpahnihna ah, Chutichuan dan chu a thianghlim a ni, thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni. Chang sawmpalihna ah, Dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a, kei erawh chu tisa lama mi, sualbawi a hralh tawh ka ni. Chang 22 ah, Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a. Chang 23 ah, Nimahsela ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do va, ka taksa pengte a sualna dan awm hnenah chuan salah mi hruai thin a. Dan kha chu a tha a, a thianghlim a. Mihringin kha dan kha a nihna ang taka a zawm thei a nih chuan thatna tham leh thianghlimna pe thei pawh a ni a. Mahse mihring chhunga sual thil tih theihna leh mihring hlui tisana chak lo tak hian dan zawm thei khan a siam thin lo a ni. Thuthlung thar huna Isua Krista khawngaihna hnuaiah pawh hian danin a tihhlawhtlin tum ang tho kha khawngaihna in a tum tho a ni, Pathian hmangaih leh midang hmangaih kha. Mahse a tihhlawhtlinna hmanrua kha a danglam ta thung a. Khawngaihna hnathawh mak tak mai chuan Thlarau Thianghlim kaltlangin ringtute nunah bul a rawn tan ta a. Chu hnathawh chuan mihringte min pian thar tir a, Thlarauva pianna min neih tir te pawh ti ta ila. He mi chungchang hi Israel fate hnenah khan sawi lawkin a lo awm tawh a, Ezekiel-a bung 36 chang 26 ah khan, Thinlung thar ka pe ang cheu a, inchhungah thlarau thar ka dah ang. In tisa ata thinlung, lung anga sak chu ka la bo vang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. He chhungril lama danglamna hi Jeremia ah khan kan hmu leh bawk a, Jeremia bung 31 chang 31 ah, Ngai teh ni te chu a lo thleng dawn, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chung ni ah te chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thinlung thar ka siam ang, chang 33 na ah. Chung ni hnua Israel chhungte hnena thu ka thlun tur erawh chu hei hi a ni, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. An chhungrilah te ka thupek ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang a, kei hi an Pathian ka ni a, anni chu ka mite an ni ang. Heng thuthlung Lalpan a siam te hi khawngaihna thuthlung hnuaia mi a ni a, Isua Krista kan rinna kaltlanga kan neih tur chu. Tunah chuan thuthlung thar tiin kan khaikhawm ta a ni. He thuthlunna tharah hi chuan kan sualna hi chhung lama inthlak thleng a ni thung a, kan thinlung lung anga sak chu lak bova awmin chu aiah chuan thinlung thar leh thlarau thar chu min pe ta a. Chu thinlung thar chuan Pathian nihna leh a dan chu a kalh lo va, chu Pathian thlaraua siam thara awmte tan chuan Pathian duh dan leh ama kawng zawh chu a har ta lo va, Pathian hmangaihna chu an thinlunga chhun kha a awm takah chuan chu ringtute nunah chuan danglamna a rawn thlen ta a ni. Rawngbung riat chang thum leh chang li-ah tisa avanga dan chu a chak lo va, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puin sual thawi nan rawn tirin tisa-a sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni. Tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thuruat chu hlena a awm theihna turin Dan kaltlanga Pathian felna tih hlawhtlina awm tur chu dan lam that tawk loh vang ni lovin, mihringin dan a zawh famkim theih loh vang zawkin dan hmanga Pathian felna hlawhchhuah chu mihring tan a theih ta lo va. Khawngaihna hnuaiah erawh chuan Pathian thlarau chuan mihring hlui nihna chu rawn thlak thlengin mihring thar a rawn din ta a, Pathian hmangaihna dawng thei tur leh pe chhuak thei turin a siam ta a ni. Dan hnuaia kan awm leh khawngaihna hnuaia kan awm danglamna chu ti hian sawi ta ila, dan hnuaiah chuan chhungril lam thlak thlengna tel lovin mihring pawn lam atanga dan zawm tha ta a innghat a, khawngaihna danah erawh chuan chhungril lamah thlarau thianghlim tanpuina a inthlak thlengna a thleng ta zawk a, chu chuan khawngaihna dana awm turin min pui ta a ni. Rawmbunga chang nga ah. Tin, Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlunga a leih tawh avangin beiseina chuan a ti mualpho lo va. Mihring hmangaihna mai a ni lo tih kan hrethiam em? Pathian hmangaihna Pathian Thlarauvin kan thinlunga a leih zawk kha a ni. Chu Pathian hmangaihna kan thinlunga leih luh chuan Thlarau rah chi kual lai mai chu a rawn pe chhuak ta a. Chung Thlarau rah te chu Pathian hmangaihna mihring ze hrang hrang kaltlanga rawn inpuang chhuak a ni. Galatia bunga chang 22 atanga 23 ah, Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insumtheihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve. Paula hian uar taka a rawn sawi chu heng thlarau rah hrang hrang chi kua lai kal tlanga Pathian hmangaihna rawn lang chhuak hian dan dang thununtu tura mamawh tawh lo tia sawiin heng thlarau rah kalh zawng hian dan thupek pakhat mah a awm thei lo a ti a ni. Chuvang tak chuan he Pathian hmangaihna dan hi dan zawng zawng tawpna, thupek zawng zawng tawpna leh khaikhawmna chu ni. Pathian hmangaihna famkim lal dan zalenna dan chu. Engtin nge Pathian hmangaihna chu a taka kan lan chhuah tir tak ang le? Kan Bible pumpuiah hian a tir atanga tawp thlengin mihringin Pathian a hmangaihna chu engtin nge fiah a nih thin kan tih chuan thumal pakhatin a sawi thei a, thuawihna. Thuawihna hmangin a ni. Thuthlung hlui ah khan Pathianin a mite hnena thu dik a sawi chu Jeremia bung sarih chang 23 ah khan kan hmu a, Ka aw ngaithla ula, in Pathian ka ni ang a, nangni pawh ka mite in ni ang. In that theihna turin in awm dan tur ka hrilh zawng zawng cheu hi zawm rawh u, tiin thu ka pe zawk a ni. Pathian kan hmangaihna kan lan chhuah tir dan tur dik tak chu a thu kan zawmin kan awiin a ni. Chutiang bawk chuan thuthlung tharah Isuan a zirtirte kha thuawihna vawng tlat turin a chah nasa a, Johana bung 14 chang 15 naah, Nangnin mi hmangaih chuan ka thupekte chu in zawm ang. Chang 21 naah, Tupawh ka thupekte neia zawm chu mi hmangaihtu a ni. Tupawh mi hmangaih chu ka Pa in a hmangaih ang. Kei pawhin ani chu ka hmangaih anga a hnenah ka inlar ang, a ti a. Chang 23 naah, Mi in mi hmangaih chuan ka thu a zawm anga, ka Pa in ani chu a hmangaih anga, a hnenah kan lo kal anga, a hnenah kan awm reng ang. Chang 24 naah, Tupawh mi hmangaih lo chuan ka thu a zawm lo. A ti ve leh thung a ni. Ringtu tu pawh Pathianin thupek min pek, dan leh thupek zawng zawng khaikhawmna, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih leh a anpui, nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni Tih zawm lo apiang, he hmangaihna danna awm lo chu Pathian hmangaihtu an ni lo, mahni inbum mai an ni. Thuthlung thar thupek ropui ber chu hmangaihna a ni si a, hmangaihna tel lovin thuawina sawi rik theih a ni lo. He hmangaihna hian ringtu nun zawng zawng a fan chhuak vek a, Pathian nen an inkar leh mahni mihringpui nena an inkar, inneihna leh chhungkaw nun leh khawtlang leh sawrkar nena kan inlaichinna thlengin danglamna a thlen vek a ni. Johana lehkha thawn pakhatna bung hnih changa ah tupawh a thu pawm erawh chu amahah chuan Pathian a hmangaihna a famkim tak zet tawh a ni. Amahah kan awm tih he miah hian kan inhria a ni. Heng hmangaihna dan kan zawm theihna chu Pathian thuawiin, thuawihna hmangin chu hmangaihna dan chu kan zawm thei a ni. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.